Thu Thar Thlirna episode panina kan lo lom le veka chu tuntum kan thliro masakber tur chu US President Donald Trump pan Gaza remna le mona theina tura ro manna siam chu Hamas te chuan an pom thu an tar langta US sarkar in Hamas te hian Israel mi an man an kol mek te nungdamala omle thito te ruang chu Israel ne na hian lan le turin an tia chu Hamas te hian an rem tita Hamas te na an zom tur ro manna hi US sarkar hian in point som ne siam chung te chu Hamas te hianin an zom vek don em ti chu hriat ni lo ma sela US sarkar ina an du ber le Israel sarkar poin an pompui an mitang kol mek te tuna Hamas te kota ommek te thon le ta hlan let an du nak chu an pompui ti chu lo lang sar ta vewa Hamas te hian Israel mi an man hemi an kol mek te hi mi som li pariat ni hriat ania chung jinga chon mi som ni te chau nung damin anom to a mi som ni pariat te chon borol to ni angai an nia chung te wang chon Israel sarkar hian October tha sang ni som ni pathuma tanga Hamas te le Israel te anin do tang hian heta Hamas te na mitang an kol mek te hi Israel sarkar hena hlan le tura an ngen awangin he in dawa po hian an thu in chu ber chu mitang in kol te anin kol sak te kha in thleng tona in hlan let kha an du ber zinga pakhat ania chung chu Hamas te hian in tran chana mangin Israel du dan hi zom hlei theilowin tu ti hian in do hian chun zom ta chara chung te ni wang chuanin Israel le Hamas te inkarah po hian boina hi anasatul tulamati mei turan dia hetianga Hamas te na US sarkar in rawtna an han siam an pom theita ka chuan Israel le Hamas te in do te po hian ziom lama pan chho to turangai ania Hamas te hian US President Donald Trump an ro manna asiam hi pathian ni thlenga an pom le pom lo ti chiang tura Trump an awo wangin herot na hi Hamas te tan hian pom lo theilo anita ni te point angai theita chu wang chon Trump hian Hamas te hian arot na hi an pom lo ani chuan tun malamala thleng ngai lo shrem hmun ang maya torna na sa chu Hamas te chunga thlentir an niang tin awo nge a hemi hi ngai ngam lo hian Hamas roi tu te hian Trump parot na hi an pom ta ni in angai theini Hamas ten US rot na an pom ti an soitak nu hian US President Donald Trump chuan Israel sarkar chu Gaza tharum thona boman thlak thin tele khatiang ang tharum thona sang an nei thin te khati to pa Hamas te an do ngani cholsan turin hriat tirna athon tanghal boka US sarkar ina Middle East ram palayata na ruat Steve Witkoff chuan hetia Hamas ten US sarkar rot nan pum theita ka fang hian Egypt ram apan ngala tin Egypt ram hianin US sarkar IOT Israel sarkar IOT le Arab ram atanga premna palai na thok tu tele Hamas roi tu ten naktuk pathian ni October ninga hian inbiak na an nei don nia soinia Israel lam chuan he inbiak na an nei hian in remna tak omlo ani chuan Gaza be puyan thlak mek tunan cholchan ri chu an chunjom le ngal don ni in an soi ve bokani Israel sarkar lampo Hamas ten na inbiak na an nei don ta kha chuan Palestinian mi mitang an kol mek te chu engeni tu te ngen chuanga engzat ngen chuang ti te po an ngai tua chho ve thana tuna hian chin chian na lan dan chuan Israel hian in Palestinian mi mitang an kol mek dam chung lin tang tura rawan rel sak mi jan hi somnga le mitang dang sang khajasari te chu chuadan tur ngai tuin Israel sarkar pon ro manna asiam tan nia sei ani bokani hetianga United States rotna Hamas ten an pomta ka wang hian Israel sipei te chuan Gaza be puyan thlak mek chu ral be cholsan in mani in ven himna lam chau an thok ri dona Gaza city chuan la hwal chunjom zelanga amairo chu khawpui chung an lu chu mek bak chu pelri lo an tuma hetiang ani wang hian Gaza city pumpui lak an tum mek chu mathar lari lovin an chol san ria amairo chu chol san hantia khan an chua san don chung lowa tuna an op chin mek le man lak mek chin kha an op zelanga in ven himna lam nan thokanga mathar ro chun la tori don lo nin Israel sarkar sipei te hian an soya amairo chu chanchinthar thren katalan dan chuan tun in rin ni October nili jinglam thleng khan Gaza city a hian bom puak te silai kabri te rocket ri te hriat turala omreng thawa chu wang chuan Israel sipei te po hianin hetia mathar la lawa an malak mek na ero chu an cholsan ri lo ni te point chanchinthar thren khata chuan alo lang ve ni Israel sipei hotulu an hotupa ber zamira point an ram sipei te chu Palestinian mi
mitang an kol mek te chua thei tura lawin buat sai turin hret tirna a petonia sei te pawm boka thil lo lang chiang deuh chu Hamas te hian in US rut nei pom ma sela an chanchan pakhata chuan tunai thil chiang engma lom lo anak tuk October ninga pathian nia Egypt rama in Vietnam nei hun an sei chok tura ngai taila Hamas te hian US sarkar in rawtna nei som ni zinga ya then khati chu pom thei lo an nei nin an soya chung te chukan video masalama pokhan kan an soi to tuntum apo hin kan an soi thar le zoya nga chunga chuan Hamas te hian an ral thu man tunga nga chumi zo a chuan Gaza ro relna a Hamas ten in nam noina an nei to lawang tiang chi ta kha an pom thei lo lang sar zinga mi ten dia ral thuam han tuna khatiang anga Hamas te ma na tang to Israel te do tura lo in buat sai ve to te khan voile khataral thuam han tun veka Hamas te khami an ro rel na Gaza ro rel sarkar kai hroi tun ni wangin khatiang ro rel na han chol san te po kha an tan thil har sa tak tur te po lo ni ve mai theya tin chu ba ka Hamas te hian thil phut lian tak an nei chu he in rem na hi an nei don tak tak ani chuan Israel sipai zong zong hi Gaza strip atang hin an in thiar chuak vekanga hetiang anga tharum thon na hi an nei chun chom to tur ni lo ti te kha an thil phut te zinga telvia amero chu Israel sarkar le US sarkar ina in rem na an nei angin Gaza hian in US in rotna siamanga chu Israel tan po thil thatak tur ania ngai ani wangin Hamas te tan hian ham thatna le thil antana han thave tur thil ka herot na hian nialan lawa wangin Hamas te tan po hian a zonga za han pom hero chu har saviu mai theya engpo chu ni sala hunin ron thrilanga chanchinthar kallai me ka ni wangin he video kan siam zolama pin chanchinthar dang te poron om theya engpo chu ni sala in biak na han nei phot sela Hamas te le Israel in do hi kumsang ni som ni pathum October thla tanga nei tan khan nia tuna hian a top don time a top thei dom time ti chu kan that hoi tura nga yang u panina chuan Iran ram president Masud Pezeshkian chuan an ram khawpui Tehran khawpui chu mi pui cheng an tamlu tuk ta ka wang le tuin tur har satna lian tak an to thina wangin chimlam ram bial Hormuz gan province an ram khawpui berjason mai angai don ni ne saya helai hmuna hianin sonta sela an ram khawpui chu Persian Gulf bifin riat kama ani don wangin tuin turla ka ol sam don ba ka sum don le eibar zon na konga po thil ti ol sam hle don ni na soya chu wang chuan Tehran khawpui chu an ram khawpui ber ni to lawa mun hrana son adu thu asoya Tehran ram hi hemi Iran ram khawpui ani wangin an ram chunga tuisem zong zong za som ni panga hi he khawpui hin an mangral thina tun hna hian Iran ram chunga hian in ro sur atlem chho zela chu wang chuan duanga tamro andong tamang lowa Tehran khawpui chom tu tui kho te chu tui pek chu tam turan nei thei ta lawa henga wang hian khemi Tehran khawpui chengwi pui te hen tuin tur lama har satna lian takan toka kumin August tha po khan hemi ni wang hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Iran ram mi pui te hne na hin thu cha nein chota chuan an ram hroi tu ni mek te chu an thlak chuan Israel chuan in Tehran ram Iran ram le Tehran khawpui na tui har satnan to mek chu Israel sarkarin puya in huam thu lo sei chuak to Israel sarkar hian in Irana rorel mek te hi pai thlak an du ma chu wang chuan an ram mi pui ten tuin tur har satna lian tak an lo nei kha an ram hroi tu te hian pai thlan an thlak ani chuan Iran ram hi tui in tur lama pui khami anin huam thu kha Israel Prime Minister hian lo sei to ti chuan Israel ram hi khawela tui ti thiang hlim konga ma hroi tu le thiam na sang tak nei khawvel in an chung an nia an ram chunga Israel ram chunga tui an manral za som ko hi thlifim le in tui in tur a man tla ka an chhuale the chu wang chuan Israel hian hetiang thiam na sang tak an nei awang hian an ram mai ba ka an ram threnaman melma Iran te na an ram hroi tu ten thlak ani chuan Israel sarkar chuan Iran rama hian tuin tur niang nar tok in nei thina turin kan puyang chau ti thu te pokha an lo sei ve to thinani pathumna chuan Japan ro rel lai mek Liberal Democratic Party te chuan October nili in rin ni hian Prime Minister Thu Thar Thlirna an ne chuta chuanin an party hroi tu te zinga khan Prime Minister atan a chu khami in candidate kha mi pali pangan oma chung zinga chuan an thlan chuatak chu hmeichhe kum somruk palia upa sani tai takai chi ania sani takai chi hi Japan rama hmeichhe Prime Minister masaber tur
alo ni ta thamasa September tha khan Japan Prime Minister nilai Shigeru Ishiba chuan anram chunga in thlan sang an ma chon howa ne na an chan thei tak lo em awang le an party Liberal Democratic Party in mania sarkar an siam thei tak lo awangin aban thu kha lo sei to ti chuan rorel lai mek Liberal Democratic Party ti chuan an Prime Minister Tunlai in banna at thelu ta ka chuan Prime Minister thar turat kha an party chung tangin an thlan chuangai ta ti chuan kumsomruk palia upa hmeichhe sani takai chi chu ne taka thlan tlin alo ni ta hemi Prime Minister atana an party nan thlan chu hi parliamenta buka parliament ina pompui langai dona tun thlatop October thlatop lama hi chuanin Japan hian Prime Minister thar parliament ina pompui hian nei thei man turangai ania rorel lai Liberal Democratic Party te hianin sani takai chi hi Prime Minister atan thlangfel to masela parliament din an pompui alangai miaw wangin Prime Minister chulan nilo masela Prime Minister ni tura chhop chua ti hian alo ni ta chu wang chuan sana takai chi hi Prime Minister aron ni chho huna chuan Japan rama Prime Minister atana an nei hmeichhe ni masaber tur lo ni ta ama hi sana takai chi hi kumsa khachukwa somko pathuma tangkhan politics sign phangtana tuna a party omna Liberal Democratic Party a hianin kumsa khachukwa somko porukatangin alu ta ti chuan minister na te po lo thoka portfolio sang department ministry sang te lo enkol to thina politics a hian sul nu le tonriat sang anga emema kumsang ni somni pathuma khan tuna Prime Minister bangta Shigeru Ishiba hi an party chunga Prime Minister candidate tura anin chuwa khana hnelowa amairo chu hetia ani a hnelo tak ber Shigeru an banta ka chuan kum ni hnuwa Prime Minister thar ni tura thlan chua alo ni le ta ni Japan hi tun hnai hian anram economy hi tla chena sa chu wang chuan sani takai chi hi Prime Minister ron ni hun huwa chuanin na tho tur maba ko tak ma chondona anram economy tla chemek hi siam thatei don em ti te tin Khawvel ram dang te nena anin sum don ton na lenin dor ton na konga te malak da thar thazok anei thei ngam ti te chu Japan me puite thlir mek ania tun hnai a hian US President Donald Trump hian Japan laka po hian chhia ti sanga hemi chung changa te po hian Japan ram economy na tur viawa heng te hi sene takai chi hianin aron siam tha theyangem malak na thararon nei theyangem ti te po Japan ram sum dong lian te le mi puite hriat chak len thlir mek ani wangin amma bak hi ko viau do na chung te ni wang chuan Japan ram kai hroi na a tho huna hian mi puite pe sei a phadon em ti te po chungai tu na om thei tak ania tin Japan ram hi makve deuh mai chu an conservative ve mema meichia politics in mangte chu te chiamin an lom lu tuk lawa hetia Prime Minister atana parliament na pompui an ni huna pe chon meichia Prime Minister nei masakber turania a meichiat pui mitam taktena an soidana chuan meiche Prime Minister nei kan dulu tuk lo tuite po chanchinthar tren khata chuan an soilang ve chung te ni wang chuan hetianga an ramin an latun ngai lo meiche Prime Minister an han nei tak dona hian an ram mi puite be se phangem ti chu hunin la ron hril tur ngai la palina chuan Aam Aadmi Party hotupa Arvind Kejriwal chuan ni thum cham turin goa tlo meka a thu soina chuan kumsang ni somni pasaria goa ina assembly in thanan nei le huna Aam Aadmi Party te chuan sarkar an siam ngei don atia chuta chuanin BJP te chuan goa hian kumsom pathum rawan lo rel towa BJP te tha ti chak turin Congress la in BJP sarkar an thlopin an lo tho pui thina chung an ni wang chuan BJP le Congress te chu goa eiruk na te tharum thona te le miswal rual in luling tak te vul lian tu an nia sarkar lai soise la pia te chu vaule be an tok zela chung kara chuan Aam Aadmi Party mi le sa te chuan sarkar ina khatiang vauna le nge ni be an to thin te kha hlau lovin sarkar soisel na lam hoi o an chuanga ma chu wang chuan Aam Aadmi Party chu goa sarkar siam tura mi puite mamo ania an siam nge anga goa diklo takaro rel na te indu sakbik na uchuk lutuk te le eiruk na salutuk te le khatiang tharum thona thleng thin te miswal rol gunda an ti te ina ramro rel na a thuan nei ve thin te po Aam Aadmi Party in sarkar an siam huna chona top vekang ti in campaign ngen hi awla azuk siama chungte ani wang chuan Arvind Kejriwal an tuna goa atlo mek a hian boruak ron siam chho viau don em ti chu
hunin la ron hril tura ngai ani pangana chuan India rama in thlanlaia ro manna siam thiam hingthang election strategy santi tuna politics saluta party thar Jan Suras party din tu Prashant Kishor chuan Bihar Assembly in thlanlo tura Chief Minister Nilai Nitish Kumar chuan an party Janata Dal United chu seat somni panga ai tamalak pui thei chuan politics ateng ka cholang atia Jan Suras party hotupa Prashant Kishor hi interview ma chonna he zona hin zota amai ro chu ani chuan tuna rorel lai JDU le BJP tangrol tena Chief Minister atanan man Nitish Kumar chu akuma upatoa angai tuna te pofing tok to lawa thila sharei theilawa chu wangin Chief Minister atan hen mi puinan du to lawa chu wang chuan Bihar Assembly in thlan po hilo om sela sit somni panga ai tam chuan party tan hian achak pui ka ring lem lawa chung ai tamalo la ni chuan politics ka chol san wang ang ti soita hialani Jan Suras party te hianin Bihar in thlan lom tura hianin sit jan ni somli pathum chuan tuma nena chantumin campaign ngor takinan kalpui meka India rama in thlan laia ro man siam thiam kan ti hemi Prashant Kishor hi BJP te Narendra Modi a sarkar lom le theina tura atam ni na tura I an in thlan campaign duang chuak tu khania tin Congress party te point an lo mang to thin boka party sang he the regional party kan ti te Tamil Nadu a DMK ti te tin ingani West Bengal Trinamool Congress party ti te India rama party lian tak regional party le national party te hianin Prashant Kishor hi in thlan campaign dan tu ro man na siam tur hian poisa tam tak sengin an lo roi to thina chungchumi party te panan lo chakpui to thina amma party din nge Jan Suras party hi mi party chakna tura ro man na lo siam thine lo siam thiam Prashant Kishor hian tun Bihar in thlan lom tura hian a chakpui zo don em ti chu mi te hriat chak tak polo ni ve ome Bihar Assembly in thlan hun tur hi la hriat thein lo masela voin October ni li in rin ni khan Election Commission of India how to te chuan Bihar hian tloa party sang roi tu te kom na hun mangin andu dan ten zota chu wang chuan Bihar Assembly in thlan hun hi puan thuai ani thei arin oma Election Commission of India te roi tu te hianin hemi Bihar an tlo zo hian Bihar in thlan nei tur hi an puan thuai arin omani parukna chuan Assam rama Assamese sai thiam Singapore boral Zubin Garg ka thi dan chungchanga chui chiang turin Assam sarkar chuan Judicial Commission adina Guwahati High Court Judge Tunlai Justice Sumitra Saikia kai roina hnoya Zubin Garg ta thi dan chungchang hi chui chian ani dona Assamese zai thiam Zubin Garg ta hi Singapore Notice Festival program mangin anzina chuta chuan tuifin riata longa anchuanga tuifin riata khatia longa anchuang tuifin riata tuihleu tura zong thla kha athita nia soyania wangin athi dan chungchanga hian children helom nia riata wangin Singapore postmortem anti churing zolowin Assam sarkar chuan Guwahati Medical College Hospital a ruang hian postmortem tir lea chung te ni wang chuan Zubin Garg ta thi chungchanga hian Assamese mipui tam tak te hian in rin hlel neya hetiang ani wang sarkar hialain rolta Zubin Garg tam ben member pahni Sekar Joyti Goswami le Amrit Prabha Mahanta te chu thuzo fia turin ni sompali chung special investigation team te kol phal sakna Guwahati High Court chuan thupe ka pe tin an ni pahni ba ka hian Zubin Garg ta manager Siddharth Sharma le khami Singapore Notice Festival hoi hotu Siam Kanu Mahanta te po rin hlel thua man an ni to boka Zubin Garg ta thi chungchanga hian Assam mi puite zinga ngai dana phir le a than khat chuanin amnge khami an tuifin ria ta tuyan cheng awan doi ve rimani tipol te pon oma amai ro chu than khat ero chuan a ben mate te le khatiang ang anmani manager te ki festival organize to Singapore mi te po kha innam noina nein ama hian phiaru deum ni tirin hlelna te lo oma chungte ni wang chuan Assam sarkar chuan Judicial Commission hi adinta Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pon Singapore Assamese omte po he Zubin Garg ta thi chungchanga hian thopui a soma a chan chu Assam mi puite anzai thiam ngai nat em le an ngai san nina hun lo taka borol san a hian shreoman tia chu wang chuan a thi dan chungchang an rin hlel zong te chui chua fin fiana om thei se chu ta tang chuan in shrem ngai ten lo omani chuan remna an phu to ka pe ke kha Assam sarkar chuan
atumani tikhan tuntong matan chon kan lo du tok le photanga kan chanchinthar ran siam te min lo ngai hlut saksel turin kan som non le chu